ngam lupu ten Hmalam pan bung nga na ziak tu muan te khyang te lal fa pa chuan mi pui ho chu ring taka avin kyang ro u boina dang ka du to love an ti a khamton vunga chuan an lal fa pa chu rum taka en pa chuan ipa lal na khwa alu sei hovin lal shotin nang kan lal fa palak tlak lo khan ingoi bo pui mai mayang mo ipa pasal thathi sen hian min avasin ti in apia lokanun na nei to lo ti shat ngoi ngoya a thian pa leya thisen ne na in chia pia noi kamzare ma chu panin abula chuan an thing thi noka lal fa pa chuan thin rim taka khamton vunga en pa chuan lal fa pa ka ni na angin ka soye nangkha ka soi ang chuan om mai ro ka pa lal na hnuai a hian boina dang ka du bel to lo anti chang khola khamton vunga chuan lu sei pasal tha hwal nga ma chu melding khui khul chung hian malle mala in be min chawem ti in a thian pa Thih na phubal chu lak tum ran chung chuan a thin lung hliam na tak chu thuphar ati hle nge a hwal nga ma chuan tuna chuan niri lave lo ngak ro in lal fa pathu soi hi lo oi phot mai te ti in akyanga omte chu siai zawin hnung tol zong in lal in lam an pan le ngala lal in an han thlen chuan hwal nga ma chuan lal pa chu thip taka en karin lal pa tun chia ka zot non le ang che kan ram chung ron dai luta kan nula le anaw tha na chung sanga hian I thu pek la a rammu an ni le ni lo hi soiro anti chuan lal pa chuan chu lu sei pasal tha chu chik zeta mel kalpa chuan lu sei he boina bulchan na a hian keileng sir lal pa hian ka kutmor pon kanem hnan la love ka hne na an kal tur thu po an soilai la ka shelo anti chuan hwal nga ma chuan thin rim tak chung hian midang po za zo lovin lal twal lampan tumin an tho hluaya chu vele thangzi ka chuan nang chu lo ol to ro kani ve thung ichem shiam a ai na pha puin adong to e antidam thlapa chu odam thlap palzam har ru tak chu lal in chunga om ho chuan an han sha chuan hei hi animo khamsang keite ongai no be ru tak kara odam dap nei chung si a thina akeng tele ral rama an lo ti fo chin chu anti vong hloma hwal nga ma pol chuan hnial chi ani love ti ni om tak hian alu buk ngat pa hian lal kong kabula adin na achang chuan an tol son sheta lal fa pa chu huin tuna chuan ka hna ka thok do na I khomi pui ho hi kyan son ti rang che diglo ta kalo che an om chuan ka thian te hian ilu kha an tanang anti chang ra ta lal in kong ka achanga pen chhuakin khamton vung kan chi khur ron choma in huang ron zau du na thin lungin put fo na chu voin hian atopang khamsang pasal tha hian ilu katananga khamsang bungzara ka khai nge yang tia amit mufia ka a en kal chu mi pui ho chuan chu lu sei pasal tha ti shat ngoi chu mit thalek lo hian an lo ena khamton vunga chuan nui hwa pa hian nanglu sei pa itak sapeng tin kha ka chan daranga ui pumpui ti puar tu atan ka mangang ti in akut shol pui mai chuan thangzi ka chuan hui lau lava thangzi ka chuan a pan hnaya ke ka ni in ti ve chin le khokhat pasal tha pani Thih ngam lupua in ve chem te chu mi pui ho chuan tu zok tak chakang mo ti in tlumte thlir takin an lo thlir ve dau hloma khamton vunga chuan khale keima khamton vunga lu sei nula zentu ti in annui khek ro thangzi ka chuan keima lu sei pasal tha ral le sashang ma zam ngai lo khamton vunga lu tan tu tur anti ve saka chuta le thangzi ka chuan rang taka dok chuak zok pa hian khamton vunga chemron vai fwa chu buma kun zau chunga leya inbin chung chuan a chem pui siam zet chu an hnung vai zok maya chu a chem mor chuan vai fu nei ti sha tak mai hian a chem chu tlang lovin tak sapeng ti sho lai fu ti sha ngoi hian an tang deuh chata khamton vunga kaiza atanga thisen lo luang chuak ngai chu khamton vunga chuan a hup deuh cha ta a hup seng lova cha chu ani
akai za thachat le akai za ru chuk twa inwa na lai tliak de rap chu melwang wangin a hmela makti na chuan aron lua lan chun zom ngal zata thangzi ka chuan paite pasal tha infiam na kan ran don chawani lom ni mi injing lo lai ka beizui ngai love thoro ti in ring tak mai chuan khamton vunga zona tak chuan anding ka kha maya khamton vung chuan I chake lusei pa ilam hoi hian ka siam ka lekle to ngai lawang ilaka ka tlome tia kunchal chung hian zoi sap hiam avare lo lulai ve ti in aril ru chuan a fim khur tok lo chu poi ati hle nge a thangzi ka chuan I in pedon nge ilu kha tan turin win du le karil ru hi ka thlak le asin anti chuan khamton vung chuan a kol hnam chu le pai thlak pa chuan lusei pa ka tlom ni ro se kanuni zwa chuan ilam hoi hian siam ka lek to lawang ka shereng bokang che anti chuan thangzi ka chuan thola ihliam kha bol pu hne na kalpu yang che ti in lal in lam apan san ta maka lal ina thlen chuan ti hian kan thu chu top ro se ama ero chu hei kan lu sei pui u naw te hian ilaka enge soidu an nei le ti hian ke ni kham sang khwa te hian kan huat lo zia cheu entir nan thil dil ero kan du che ani lalpa anti chuan lalpa chuan thangzi ka en vung vung pa chuan lu sei pasal tha enge kalaka du inei anti a kadu ka soima in leithum pasal tha hwal nga ma hian soima saro se anti chuan hwal nga ma chuan lalpa kan laka in poi khoi poi zia hi ishat vek karing sumi thu pha I choinan ilaka phut kaneya chu ka phut chu ka khomi famta te chu kwa an in tun nun nan sial nu pa ni se silai fung som ni bok ro se kham sang lamin panga changse keinin panga anti chuan lalpa chu in ngai to avung vung chungin a hnuwa chuan lalpa chuan niro se ti in thutluk na chu an siam ngala lalfa pa chuan abula ding tlangwal twai tir cherang le hwai sen zet pasal thanun zir chhomek mel mai fang thazet pian denga chu atak sapeng tinte chu zir chiangin chik zetin an mel vong vonga anun na der thon zia le engwang alu khatan lo nge ani ti chu ama le pian denga chuan an che chiang em a engkim chik zeta lo thlir tu pa pawng apon a hai hau lawang le lalfanu mel thazet moina le duamna tin rengin abwal chuan lusei misang wal twai tir pian denga zun zam ati buai tlat atinani lalpa chuan kanin rem to chuan ka fanu min pelet thei to em ti a zo bik nei lem lo chuan an tong chua ka hwal nga ma chuan pa pawng a chu enin pa pawng nang tlom nga in zu shwai ta che kan lalfa pa po tel se anti chuan pa pawng a chuan nuira ra pa hian pian deng mizui tel thei bokang anti chuan pian deng a chu chak si zak bok si chuan o ti in ariat noi tanak nak maya teizang lalfa pa mung lian uk chuan ama atlang wala no pang tak anun zwa tu chu chik zeta en pa chuan engtiang che in lo puitling chawang mo ti te chuan angai to aru rau thunga pian deng ave thung chuan an thlang loka thingkung nge nga lalfa nu le achian nu lau thong takalo thu khur deuh hlak chu khongai na le lainat na mit chuan ding deuh sal hian an en wanga pa pawng a chuan thethiam takin a hma loka lalfanu te chandun lo ompui tu te chu avin inrem na kan nei to in chuak thei to ang anti thalau lawa chulu sei o chuak an han shat chuan loma wangin an bianga mitui aluang hial ani lalfanu te zon an han thlen chuan pian denga chuan kal ro ule ti in odam dap hian an bia a lalfa pa chuan a farnu chu I tha mo ti in an zota lalfanu chuan o tha ti in pian denga chu amit poi soilo tak chuan an mil rala lal in an han thlen chuan hwal nga ma chuan lalfanu chu tha alo ti ve ngang maya an thlir dau dawa lalnu lian mangi chuan chemte ti in a kwa thlopa lalpa chuan run lui kan tur chuan kan senu pa te tan a hau tak ma long mo aya hei himin pom sak mai la kawati em ti pa chuan hwal nga ma chu thi le daran mu a
hual ngama chuan ni ang miang hei kham sang pasal tha thangzi ka hian I hnena enge soidu anei le ti in thangzi ka chu an mel zawa thangzi ka chuan lalpa I hnena ka soidu chu kan chi khur sa chu khongai takamin lo lu khungpui to lo turin ka ngen cheu a tin kan laka pho aru ka rala chetle siam lek lo turin ka ngen bok che ani hei hi abul le atop na ni to se inrem taka omtlan hi achanga ye ma ni kho chan nan le per hau nan chuan tu pon luchum ban chum kan huam nge yang ani lo zonga min nek to lo sham ka be se anti chuan lalpa chuan alu buk mut mut pa chuan ole I thu ang chuan ni ro se I du dan chu ka du dan ani fo china ma se anek tu lam anata ma ni khodai ngul ngei te hu hang ton chang omle chin hian thurel dan po min ti chuan op chok chin reng ani ti pa chuan a pasal tha te achang adem na chu an chak chuak zawa thangzi ka chuan lalpa min lo she thiam lok ti le lalfanulam chu an pana nula I mel thale mai in wang khwa kan lo loi lu le huna po I mel ang hi I lo la pureng don nia anti chuan lalfanu zaksi lom bok si chu asen chuak chan thei hial ani lalpa ti hian ngai ngam takin kan let sanang cheu ti hian kan kara in mel mak na chu da bovin in rem takin I om tu ang u anti chuan lalpa chuan ole ke ngei po hian in wang khwa chu kalaron loi lut nge yang anti chuan thangzi ka chuan ni e kot chua kan lo muak don senia I fanu po hi lo tel ngei se ti in an in thla ta a ti chuan le hwal za se la pasal tha te chuan an in chen na tur peng an han thleng chuan an han ding khom laya silai funga ve ve in semin an hlim tlang hle nge ani hwal ngama chuan dam takin o kan la in tlo po thwai don nia chuti ruale ro chuan kan chakral kan khwa achanga nili lai kala khian sai lo lal sai thom vunga khwa mual ar khwa a oma pasal tha po ku zung chang thla tham akol nge ani chungzi nga chuan poi pasal chalu tan tu than manga a oma a ai na pha pui lian lula le chungnunga an la om boka chevanen sailo thanga nen heng ho laka hian a thei sham chuan kan film khurtlan acha o me anti a sailo lalpa in a pasal tha te tira leithum ne na an in ri na a per an tar chu an huang zawin leithum khwa per tar phoin an huang an zau chu soilan chak hle ma se zebri tha ati zoka thangzi ka chuan alu buk ngat pa hian kan lo shereng don nia a thei chung chu sa le ra laka po kan in pui tlang ang chu ti in an in chen ta a an chak ra la sai lo khwa a om chung chang a soilaya hwal ngama mi ta chik zeta lo mel kar tu lai ve ta chuan diklava omani ti chu aman thiam ngal kwar maya leithum chu a thei ang anga pui du na a thin lunga langlian tak chuan aril ru chu rang takin a siam feltir ngal thuai reng ani thangzi ka chuan lai ve ta chu bek borin thangzi ka chuan hwal ngama mit beng dang lam ta khan arukin an khwa in har sat na an to ka ni ti a hailo thu an shil chuan lai ve ta po chuan chu karin dan chi ani e hote kara la thamsi a zui le lokila dop chwa in tum le te ang ti in hwal ngama te kalna lama chuan lim chawin lai ve ta chuan anaw te hne na chuan heta hian milo ngak mai ang cheu ti le tlan an rual nga la zata hwal ngama te an han po chau chuan thangzi ka chuan hwal ngama chungun takin an en ha a chuta ti hian a beta a hwal ngam I thin lung chunga I soi chwa she si I paidam thei mia lo nadruk na I mel mai lo lang te kha ke ni hian kan mu mai hau lavasin I ai na pha pui te kan ni ti hi kan in ton tira changa shil non le kher ingai ka ring love ke ni lu sei ho hian thi ngam lu pu in Hmalam kan pan tlang don lom ni an ti a
amit meng khur thuk rai kara lomna le phubalak chakna akhat hwal zasela pasal charal shat chuan nui sak pa hian pasal tha nge chuan a pasal thapui te chu alo zir chiang chok reng ani ti in thutmun rem mevin sailo lal swal le torot tu amna akhat chuan leithum ta na har satna athlen hnem zia chu an soizar zara chuta lai ve ta chuan engtianga chet nge idu le ngam le ngama in ma chon nge aru karala chet tho anti chuan hwal ngama chuan chu thua ero chuan kan lalpa hian thuthluk na siam se kadu thlan tur ni ta se aru karal nge in le kan in tam hle ma don si a anti chuan thangzi ka chuan inaw te pani khatirin kan naw te kha zuko se lu sei ke te rualin thi ngam lu pu in hmalam kan pan tlang aniang chu anti chuan hwal ngama chuan in thashung tak chung hian in tan har sat na thlen tu ni hi ka du ngai lawa kumpuiling leta kan lo swal le kan tor na hi a in za tho thang ta ve ang le in mel mai ka en khan in thutluk na in ding don ti ka sha chutianga ruwa man na in thinlunga tanga in siam fel ani chuan kan kholam kan pan famyang ma se kan tumram pan na konga hian pelpong tlang lian chamdur paltlang nge angai do na chumi tlang let liama khyang telal hendovalal na khwa loitlang paltlang angai nge yang hel na tur a omlova an mani khwa hi kho in lung rual takle pasal thanga ve tak khwa an ni a leido nei lo turin an fim khur tlang hle ani an pasal chatorot zet pani chunrumale thlaute a an oma anni pani himitam tak soidan chuan lasizol anni antifo chin sapui mei che chai ngam pani ka kol chung chu khothum lal changrual ka hlau love ti in an lalpa hendo vahian a chuan zia lan tirnan a soilang fo chin ani anti chara ngopui dur khup le vodrai kara mishang wal rual te thurel chu aro rumin alo dong song tur khwa te tan chuan don son chak om tak avani don lo ruwa em lai ve ta chuan hwal ngam chutiang khopa loitlang te ningkhong sha chuan kalhel na dan kong te indap lovem ni an lalpa hendo vahian thata kamin lo don son iring lovamo antan noksaka kan om lavaliama an khopal tlang tura rammu te dangot thuwa omsu anti a thangzi ka chuan odam dap le amit menga changa zamna mu tur om mya lo chuan min lo don sondana zira chet kan tho anga yani chu hlauna pian pui namlu seifa kan ni nem hle mani khotan le mani sahim nana ke pen chin lu sei ho hi zama nung tol tur kan ni lave thamwang taka mani lu sei puite om tir theilo mani lalna muna monghung rem thiam lo an chevel khwate dole nek nei lawa om theilo monga hol sek sailo ho hian an du amna le chung nunan du na lakata hi pai bo sak thwai ani ka du ni antidam dapa thangzi kanaw te zinga mi zakhama chuan keizong ani ni turin ka in peisa thlap mai ka ti ulai vet ni avan lai zole tia aril ru aman mo na lo lang chu achong ka chhuwa ka chang chuan an lo she thiam wata ti chuan hwal nga ma chuan chu ti chu kholam pan watila acha ange ti le kalan han rual nga la leithum khokot chhuwa an han thlen chuan hwal nga ma chuan akut zung pui chu an zai thi zawa teizang lalpa hne na changa asilai hon a chenga chuan thisen chu tatin vanlam hoi chuan ti hian an chama chengrang zamlo sating satang zol tu thlangkor nu in a choi che thlangkor pa in a choi che tuna ke in ka choi che o kati chuan ka rik rualin rive nang che antiwang wanga vanlam hoi chuan an kapuak dur maya khomi pui silai ri sha abeng lo tun sha te chuan chu silai hlado cham tu pa chu a o achang chuan tunge ani ti in zo boya ngai lo chiang kher mai le nu naw le upa te chenin a thei chuan an pasal tha te rammu a chiao lui kan ta te lo hom muak tur chuan ko chwa lam chu bakle ngin an pan ngal sanga lal le ka pui wana lal fanu du om zet pian in khai thli zai mai
naw nun bu phir pawng la chuan a hmel a hlim tak tih hriat ngoi-ngoin kawt chhuah lam chu alo thlir ve dawa lal hual zase la chuan a khon ball upa chhachiawa hnen ah chuan wai chawi thangi pa hual ngama orol chuak chuan eng takwin si hmuang mo aral kaina a hla deuh mai po a ral lu vun tal te chuan kalal in chung mawi tak mo ti in an khi huya chhachiawa chuan lalpa ani zong hlo cham hma a beidu mi ani na hian min ti lom rual hian piaral kongka ti zau tu ni na akeng tel tlata hriat na kan nei chu ti a sailo ho khwa ne na an bo ruak rit rutak engtika nge a hun le ni alo thlenanga in suat na rap thlak alo thlenang sailo lal sai thom wunga pasal tha lian lula chungnunga le thanbanga te hlo omzia hre chiang tu ani na chuan a pasal tha chuan vor hual nga ma chu anunna ader thong theizia an soi chuak tel zawa lalpa chuat chawi thangi pa nge thil lai don thui na ro e tumru na hian nom sakna min thlena a changi ro chuan van duaina kongka a zau chok reng ania kadem lawa che I thinlung ngai to na wak vel kha luhai chola rap chung sanga belian pui chunga kam liam hno pa akhur pui kan lu chil du na thinlung pumi chu atlai don zunia khonge an lo hnai to renga nge kan mel mai an hmu lo chuan an ngai lam lo thalawange ti le thowai pa chuan le ka pui lam an pana khomi pui ho chuan an wang khwa a mi khwal mel en reng pu a pasal tha mel pu le a then nau pang tak mel pu a an mel a zam na hmu tur om ei lo mel an han hmu le zel te chuan zo na mit meng nen lalpa kam chuak ngak chuan lal twal an lo pan khom ngwa a an pasal tha hwal nga makianga kham sang pasal tha thangzi ka sang thar mai a mel maya chung nung bik na om ei lo le amit meng nel om rutak taksa in phut moi tak narngul sangwa chuan leithum khomi te mitala hle mai chuta thangzi ka kar che tu zakhama a mel in aya pum rualian pui kuchol zet le mit meng zim san hlauna pian pui ve ni om pu alang lo le pian denga mai fang thazet hoi her zangwa anau pan aya de khir mel pulek lek te chuan mi pui ho mit an la hle mai nge a ralula khai si lo an mela lungai na aya hlimna chhiar tur tam jok loi si phei khai zangwa alal to lampan mek te chu lalpa hwal za se la chuan rin dan alo nei thiam ngal zata ami khwal zinga kol hnam hnung puak tlangwal twai tir chuan ami tala hle nge ani lalpa chuan hwal ngama hui zau pa chuan ringleng long hian leithum khomi puite u ka pasal tha te ram mu chu thi le dam karata an lo ki re a soidu nei te soituri ni lo so mang an ti chuan mi pui ho chu hlim takin an han ho hlwa hloma hwal ngaman thu an soi zo chuan mi pui ho chuan kham sang mi sang wal rwal te chungai sang ti hriat tak mai hian an mel vong hloma lal in kongka achanga thlirbik nei ti hriat ngoi lal fanu chuan lal twa lama ni in ring tok na hlau hau lova ding ngoi reng akha to ka khile sak thin kham sang pasal tha thangzi ka chu an mel ding ngara zanre ei rel hun om vela ni a leithum khopana sailo lal sai thom wunga pasal tha halkha pasal tha san ro lukhai tu thanmanga le anaw panga te chuan leithum khoram chin an lo lut ve mek boka leithum lalpa chuan ka khwal tha te u ke leithum lalpa hwal za se la hian kalo lo ma che u tlang aw pa ka thathum bel kha lo choi chuak la an kam liam khopin han le chok zak te khai kan khwal tha te lom nan naktu hian omni khamin ka sial le vok ka tal sakang ti in a khon bol upamin chu an thlek zawa khon bol upamin chuan phur tak chungin keipon ka sial ka tho e an ti ve meu chuan khomi pui ho chu lomin lalpa dam reng ro se ti in an han aw rual duala bunga na atop ta e kan channel minlo ngai hlut sak tu te zong in zawai chunga kan lom em a minlo subscribe tu te po minlo share sak zel ula tin like te kha minlo pek sak zel bok ula
la subscribe lo kan omani chuan min lo subscribe sak le zel don nia